Honeybecher chanchin Honeybecher chanchin hi YouTube-ah ngaihthlak tur a awm nual tawh avangin siam ka tum tawh lem lo va. Mahse, ka channel min ngaihhlut saka request a awm ve tak si ah chuan kan han sawi ve leh dawn a ni. Kan sawi thenkhat a lo inang a nih pawhin a vai vaiin a inang lo turah ngai ang. Honeybecher hi khawvel thil nung zinga hlauhna nei lo ber leh luhlul ber pawl an ni a. Guinness Book of World Record pawhin khawvela thil siam huaisen ber, World Most Fearless Creature, tiin a chhinchhiah hial a ni. Kum sangkhat zasarih sawmsarih pasarih khan South Africa-a hmun pakhat Cape of Good Hope an tih hmunah Johann Christian Daniel von Schreiber-a'n a hmu chhuak a, chutih lai chuan sazaw lam chi emaw an ti a, Viverra capensis an ti. Capensis tih hi Cape-a mi tihna mai a ni. Mahse, kum sangkhat zasarih sawmriat khan Christian Store chuan zir chiangin khuai leh khawizu lam a duh hle tih a hriat khan Mellivori, khawizu eitu, tiin hming thar a vuah a, a scientific name atan hmangin Mellivora capensis an ti ta a ni. A hming hrim hrim hi han sawi leh thuak thuak ila, a hming hmasa ber Mellivori tih hi Latin tawng a ni a, khawizu eitu, honey eater, tihna mai a ni. Cape of Good Hope hmuna an hmuh a nih avangin Capensis an ti a, Capensis chu Cape-a mi, Cape-a awm tihna a ni. Mellivora capensis chu Cape-a mi, khawizu eitu tihna a nih chu. Hei hi a scientific name atan an hmang. English miten hmu vein Europe rama an bechar nen inang an ti a, khawizu a duh hle tih an hriat bawk avangin Honey Bechar an ti ve thung a. African leh Dutch ho chuan Ratel an ti ve thung. Ratel hi ri chher chher emaw ngur chher chher tihna a ni. Honey Bechar te hi tunah hian Africa, Middle East, South West Asia, India, a bikin Gujarat leh Rajasthan te, tin Pakistan leh Nepal velah an awm tlangpui hlawm a. Anni hi an la tam khat a, mang mai hlauhawm an ni rih lem lo. Tin, Bechar hrim hrim hi chi hrang 11 atanga chi 15 vel awm anga ngaih an ni a. Heng Bechar ho zingah hian Honey Bechar hi an huai ber a, an kawlh ber bawk. An pian hmang tlangpui, an taksa dung sei zawng hi inchi 22 atanga inchi 30 vel an ni thei a. A pa hi kg kua atanga kg 60 vela rit an ni thei. A nu hi kg nga atanga kg 10 vel an ni tlangpui bawk. Tin, ke tin zum leh hriam tak an nei a, an ke hma lam tin hi inchi khat leh a chanve vel laia sei a ni thei bawk. An taksa khawl lam, Honey Bechar te hi an mit a teh a, khaw engah phei chuan an mit hian eng a ngam lo va, an hmu fiah lovin hla tak pawh an hmu hlei thei lo. Rawng pawl leh rawng eng chauh an hmu thei bawk. Zan lamah erawh zan chaw zawng chi, nocturnal, an nih avangin mihring aiin a let nga atanga a let ruk velin an hmu fiah thung. An ha, An ha hi a chak em em a, an khabe ruh invuah dan a ngheh bawk avangin an seh hi a na hle. An seh nat zawng hi 250 atanga 300 psi, pound per square inch, vel a ni a, mihring aiin a let hnih zetin an sehna a ni. Tin, taksa len dan atanga teh phei chuan sakei aiin an sehna zawk a, taksa len dan atanga tehin khawvela sehna ber parukna an ni. An khabe ruh a chak em avang leh an ha a hriam em avang hian satel kawr chang tak te pawh an pet thler mai thei zel a, satifei leh ruh te pawh an seh chhum zung zung thei a ni. He an khabe ruh invuah dan nghet tak mai hi ramsa dang laka an nun chhan himtu a ni ve pakhat a, ramsa lian zawk ten na taka an han khen chawrh pawhin an khabe ruh a bal ve mai ngai lo. Him pialin an inhrosak khum leh char char mai zel a ni. An ketin, Honey Bechar te hian ketin zum leh hriam tak inchi khat leh a chanve vela sei an nei a, leikua vela eitur awm hai nan tak an hmang a, tin, thing kawrawnga khawi lak nan te, an hmelma laka inven nan te an hmang bawk. An vun, An vun hi a chhah tha a. 6-8 mm, inchi chanve aia chhah hret a ni a, lawi vun aiin a chhah zawk a ni. Tin, an vun hi an tisa a bet thlap a ni ve lo va, chhah tap siin a thawl loose skin tel a, hei hi an hmelma laka an himna atan a pawimawh hle. Entir nan, sakei ten an nghawng chung lamah lo seh pawh ni se, an taksa kha 180 degree velin an la vir thei a, a sehtu kha a ha emaw, a ke tinin emaw a han ham buai a, a him phah thin. A hming put chhan khawizu a lak pawhin khuai khan zuk han tum viau thin mah se an zuk tlang zo lo va, ani lah chuan hlauh taka ti ni awm hian khawi bawm hut hut karah pawh khawizu chu a la miah miah mai zel a ni. An vun bakah an hmul hi a khawngin a tawi a, an vun a lo chhah nen ramsa dangin an seh chang pawhin an talpit leh mai zel. Tin, an han seh fuh pawhin awlsam takin an seh thler ve mai thei thin lo. Chu mai a ni lo, an chawtui ber ber te zinga mi rul lakah pawh an him phah a, rul tur hlauhawm tak tak nei pawhin an chuk fuh viau a nih loh chuan an vun chhah tak hi an chuk tlang mai mai thei lo a ni. A tawpah chuan rul hi a ei leh nge nge zel. Rul tur lakah an him. He an vun chhah tak piah lamah hian Honey Badger te hian taksa khawl ropui tak an la nei a, chu chu rul tur hnathawh tih ziaawmna, venom resistance, an nei hi a ni. Hei hi science tawngkam chuan neuroresistance an ti. A hnathawh dan tlangpui chu rul tur neiin mihring emaw ramsa emaw a chuk hian kha an tura neurotoxin awm khan kan thluak leh thahrui inbiak pawhna kha a va dang ta thin a, chu chu kan thihpui thin. Honey Badger erawh mutation taksa inthlak danglamna avangin neurotoxin tur neiin a chuk chuan an taksa a ral vengtute khan kha tur kha an lo hnawt kiang ve thei a ni. Hemi awmzia chu neurotoxin hi positive a ni a, Honey Badger ral vengtute hi positive an ni bawk a, magnet-a positive leh positive a inhip thei lo a, a inhnar zel ang deuh hi a ni. Chuvangin neurotoxin-in nerve leh thluak block tura a va kal kha an lo dang tlat a nih ber chu. Chuvang chuan rulin an han chuk pawh hian darkar khat atanga darkar hnih vel an han muhil a, an tho ve leh mai zel. Rul tur hnathawh dan hi chi thum a awm a, thisen tichhe chi, tisa tichhe chi leh nerve leh thluak tibuai chi, neurotoxin te an awm. A bikin Honey Badger te hian neurotoxin tur nei chawngkawr leh Black Mamba chuk te hi an tuar thei zual a ni. Mahse, Honey Badger te hi rulin an chuk hlum thei lo erawh a ni lo. Rulin vawi tam tak a chuk a, tur a thun tam lutuk avang te, an tisa nem lai, hmui bawra a chuk a, thluak a hnaih lutuk avang te, anmahni an hrisel loh laia rulin an chuk te hian an thih phah thin. An vun a chhah avanga rulin a chuk fuh loh te, rul tur tam tham lo an taksa ral vengtuin a do hneh tum tein thil nung dang aiin an hawnep bik tihna mai a ni. Chemical weapon an nei. Honey Badger te hian an mawng lam, anal gland atang hian thil rimchhe tak, rawng eng lam an ti chhuak thei a. Hetianga ti chhuak ve thei tho stang te ang erawh chuan an phuh ve chiam lem lo va, zunkhum ang deuhin lei lamah an ti chhuak thin. He an thil tih chhuah rim hi a na hle a, a chang chuan fit 130 vela hla atang pawhin a rim hi a hriat phak hial. He thil rim chhe tak an tih chhuah hi sting bomb an ti bawk. He an sting bomb hi chemical chi thum, sulfide, artui uih rim lam, gas chi khat, thiols, sathi uih rim lam leh carboxylic acid, thil thur leh rimna tak inchawhpawlh a ni. Heng thil chi thum inpawlh hi a rim a nain a thawk na hle a, a rim chhiat lutuk avangin thawk a ti harsa thei a, a rim dawn tam phei chuan lu a ti haiin luak a ti chhuak hlui thei. Tear gas ang deuhin hna a thawk bawk. Amaherawh chu a rim hi a cham rei lutuk lo thung. Honey Badger-in sting bomb a thlak tawh chuan ramsa kawlh sen tak tak te pawh an tal buai viau zel reng a ni. Mak deuh erawh chu hetiang ti ve thei tho Stang an tih ramsa chi khat chuan he thil rimchhe tak kah chhuah hi an nun chhan him nan an hmang uar viau a, Honey Badger te erawh chuan an hmang tha peih ve lem lova, a chhan nia mithiam ten an sawi chu invenna hmanraw dang an nei tha a, tin, tlanchhiat vel ai chuan beih let an duh zawk vang a ni an ti mauh mai. Khuai an lak dawn te, ramri chhinchhiah nan te an hmang ve thin bawk. An nunphung leh ze thenkhat te, Honey Badger te hi a rual peka khawsa chi an ni ve lem lo va, chi an thlah dawn ti loah chuan mal tlat ngauh zel mai chi an ni. Honey Badger te hi ramsa fing tawk tak an ni a, an awmna hmun a zira nunphung thlak in adapt zung zung thei an ni. Hlauh nei lo ni mah se mithiamte chuan mihringte erawh pehhel dan hram an zawng a, mihring tamnaah chuan zan lamah chaw an zawng deuh ber a, mihring tlemnaah chuan chhun lamah pawh chaw an zawng mai zel an ti. Honey Badger te hian ramri an nei ve a, an ram chin pawh a zau thei hle. An taksa len zawng nena khaikhin phei chuan khawvela ramsa ram chin nei zau ber pawl an ni an ti hial. A pa hian zanga atanga zanga sawmnga square kilometre vel a nei thin a, a nu hian 120 atanga 140 square kilometre vel an nei thin. He an ram chhinchhiah nan hian a hmaa kan sawi tawh sting bomb kha an hmang thin a ni. Hetianga zau hi ram chin nei mah se, ramsa dang ang lo takin an ram chin hi an hauh bur ve lem lo va, an awmna ram khatah an ram chin hi an inneih thuah ṭen ṭun mai zel a, an ram chinah midang rawn tla lut mah se, intihbuai hrep ai chuan an inhel mai zel a ni awm e. An ram chhunga chawzawnna bik an neihna hmunah Honey Badger dang rim an hriat chuan an insawn leh mai thin a ni. Honey Badger te hi ram chin inchuhin insual vak ngai lo mah se, a nu inchuh erawh chuan an insual nasa thin hle a, tin, a nu hauh pawh an ti na hle. A nu an han inchuh a, an zinga huai berin a chan tak hnu chuan a pa chuan a nu chu an kuaah ni hnih atanga ni thum chhung teh meuh a khung a, a pa dang lakah a veng a, a nu lah an kua ata chhuah a phal hek lo. Hetih chhung zawng hian chaw an ei ngai lo va, tui tak ngial pawh an in ngai lo, tiin nungcha chanchin zir chiangtu pawl lian tak San Diego Zoo Wildlife Alliance chuan a sawi. Hetianga ni hnih atanga ni thum chhung an inkhung hian a kha tawkin an inpawl reng a, hei hi a chhan mithiam ten an sawi chu. Honey Badger nute hi induced ovulator Chibawm inhawn hun awm lo. A pa in a pawl avanga chibawm inhawng chawp, a nu chi rawn insiam chawp an ni a, vawikhat pawla naupai mai chi an nih ve loh vang an ti. Chutianga ni hnih atanga ni thum teh meuh an kua a tawma an inpawl fo hnu chuan no an pai a, Ni 50 atanga ni 70 vel an pai hnu chuan no pakhat an nei ve thei hram a, a chang chuan pahnih neih ve tum te pawh an nei, a bak an pai ngai meuh lo a ni awm e. Honey Badger te hi ramsa kawl hrawng tak an ni a, an huai a, hlauh nei lo, fearless animal tih hialin hming an vuah a ni. Min ti buai suh, min tih buai chuan thih thleng raka inbeih ka huam a nia tih rilru an pu e, an tia lawm. I lo ngaihthlak avangin kan lawm a, thil ngaihnawm tak tak kan sawi zel dawn nia.